Lalpa nen chawlhna tui kamah i chawl dun leh tawh ang aw. Thian duh tak, a chang chuan nun hi indona hau tak zet, ralthuam, sipai leh ralrel dan thiam lo zawk anga i inngaih theihna tur a ni fo thin. Hmelma thawm a ring a, i phur rit te chu a rit tial tial emaw tih turin phur har i ti em em a, i theihna. I chakna leh i thiam dan zawng zawng sawm khawmin i bei ve tang tang a, i thlarau a chau a, i rinna te chu te rawih rawih in i hre thin. Mahse, Pathian thu chuan Rawmbungriat chang 31 ah, Chung thuah chuan eng nge kan sawi ang le? Pathian kan lama ṭan chuan tuin nge min do thei ang? tiin a lo sawi. He Pathian thu hi i hre fo tawh ang a, mahse i ngaihtuah chiang ve tawh ṭhin em? Nangmah hual veltu chu eng pawh ni se, i hmelma thawm chu eng anga ring pawh ni se, engmahin i kianga dinga i lam ṭang Pathian lakah thuneihna leh thil tih theihna pakhat mah an nei lo. Ṭhian duh tak. Engkim ti thei a, i lama ṭan phawt chuan lehlam tan ṭan lo khawh ve reng theih a ni lo. Mahse, he thu tak hi kan rilru so, kan emotion hian hre thei lo turin min khap bet tlat a, a dik lo zawk min hrilh ngar ngar a ṭhin. Theihnghilh hmin der tawh niin i inhria a ni maithei. Hring nunah hian leng ve tawh lovah i inngai a ni maithei. Engkim hi a harsa em em vek a, lei rem rap ve thei tawh ngai lo turah pawh i inngai a ni maithei e. Mahse, hei hi hre reng rawh aw. Ngaihtuahna mai hi chu kan tawp dan tur leh thu tawp a ni lo. Ngaihtuahna hi chu danglam zung zung a. Zinga kan thawh fuh deuh pawhin tlai lamah chuan kan ngui leh a, zana kan muttui deuh pawhin zing lamah kan tho fuh lo leh a. Chutiang vel mai mai chuan kan ngaihtuahna hi a thle kual tawn thin. Mahse, Pathian thu erawh hi chu nghet a, a danglam ve lova, chatuan daih a ni. Bible hian Pathian rinawmzia te, a takzia te, a mite a humhim thinzia te, amah autute chu chhanchhuah thinzia te chiang takin a tarlang. Chu chu vawiin thlengin a la danglam lo va, a danglam ngai hek lo vang. Nangmah ngei pawh kha a kalsan dawn lo che a, amah i rin tlat chuan a ti thawn dawn lo che. Isaia bung 41 chang sawmah chuan, Hlau suh u, kei in hnenah ka awm si a. Mangang suh u, kei in Pathian ka ni si. Ka ti chak ang cheu a, a ni, ka tanpui ang che u. Ka felna kut ding lamin ka chelh reng ang che u tih kan hmu. Pathian hian ka tanpui mai thei che emaw? Ka ti chak mai thei che u emaw pawh a ti chuang lo. A tih ngei ngei tur thu chiang takin a sawi zawk a ni. He Pathian thutiam hi chiang taka i thinlungin a hriat thiam tawh chinah chuan hlauhna leh mang an neihna thunun tawh lo vang che. Hlauhna hian Pathian thutiam engah chuan eng thil mah a ti thei lo. Hlauhna chu dawtah a lo piang a. Dawtin a chawm lian thin. Mal tak ai awm laiin dawt chu a rawn inlar ang a, i hlawhchham changin a rawn lang vat ang a. Harsatna leh buai nei tawh changin nangmah hmangaih bertu awm ang takin i bul hnaiah a lo lang vat thin ang. Chu dawt chuan a thian tha ber hlauhna a rawn keng tel ang a, chumi hmang chuan engmah ni lo. Mi nep tak, phatsan leh kalsan, lei rem rap ve tawh ngai lo tur ngaiin a inngaihtir ang che. Pathian chuan i hnenah, Ka fa duh tak, i kiangah ka awm reng a nia a tih laiin hlauhna chuan heng i phurrit zawng zawng avang hian i chhe vek dawn tiin a hrilh ang che. Pathian chuan Ka chelh tlat dawn che a, ka chawi kang dawn che a ni tiin a hrilh che. Hlauhna chuan a hlauhawm lai a kawhhmuh che a. Pathian chuan a kut chak tak, nghing ve ngai lo chu i lamah a rawn phar thung ang. Thian duh tak, hei phurit hnuaiah hian thil pahnih chiah duhthlan tur i nei. Pathian thu nge dawt tih hi ni mai. Pathian thu chuan thlamuanna pe dawn che a, dawt chuan hlauhna. Pathian thu chuan hlimna pe dawn che a, dawt chuan lungngaihna. Pathian thu chuan hahdamna a pe dawn che a, dawt chuan tuihal reh lohna a pe thung ang che. Engpawh ni se, Pathianin a awmpui tlat che a, chu chu ring la, a thuah hian hahchawl ang che aw. Ka tawngtai sak tawng che. Lalpa duh tak min hmangaihtu. Dawt chuan hlauhna hmangin min ti mang ang a, min ti chi ai a. Kan indona hmachhawn mek chu a nih dan bak aia hlauhawmin min hrilhfiah thin. Chu chuan kan nun ram a ti chau a, kan beidawng lek lek thin a nih hi. Lalpa, ngaithlatu duh tak ka thian hi khawngaih takin a nun ti hrehawmtu, a ngaihtuahna tha lo tak tak, hlauhna leh chi aina te hi dawt vek a ni tih han hrilhfiah ang che. I thu chuan thlamuang turin min chah a, kan hnenah i awm zel tur thu chiang takin min hrilh. Lalpa, chu chu ka thian duh tak hian a awi a. Min awmpui a ni tih hriatna enga thil tih theihna awm chu a chan ve ngei theih nan khawngaih takin tanpui ang che. Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Thian duh tak, thlamuang takin awm rawh aw, Lalpan a awmpui che nia. Pathian thu ka chhiar sak tawng che aw. Ka chhiar hlana i lo muthilh takin muttui mang tha le. Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang u. Rom Bungriat Thlarava nun Chutichuan tunah zawng Krista Isua awmte tan chuan thiam loh chantirna reng a awm tawh lo. Krista Isua a nunna thlarau dan chuan sualna leh thihna dan ata chu mi tichhuak tawh si a. Tisa avanga dan chu a chak lo va, a tih theih rual loh chu Pathianin ama fapa ngei tisa sual ang pu in sual thawi nan rawn tirin tisa a sualna awm chu thiam loh a chantir ta a ni. Tisa dan zawh lova thlarau dan zawh zawktu keimahniah hian dan thuruat chu hlena a awm theihna turin, Tisa dana awmte chuan tisa lam thil te an duh thin. Thlarau dana awmte erawh chuan thlarau lam thil te an duh thin. Tisa lam thil te duh chu thihna a ni si a. Thlarau lam thil duh erawh chu nunna leh thlamuanna a ni. Tisa duh zawng chu Pathian dona a nih vangin chu chu Pathian danin a awm si lo va. Awm pawh a awm thei bawk hek lo a ni. Chutichuan, tisa awmte chuan Pathian an ti lawm thei lo. Nimahsela, Pathian thlarau nangmahnia awm tak zet chuan tisa awm in ni lo va, thlarau awm in ni zawk e. Amaherawh chu, tu pawh Krista thlarau nei lo chu ama mi a ni lo. Krista chu nangmahnia awm si chuan sualna avangin taksa chu a thi a ni. Thlarau erawh chu felna avangin nunna a ni. Nimahsela, mithi zinga ta Isua titho lehtua thlarau chu nangmahnia a awm chuan Mithi zinga ta Krista Isua titho lehtu khan nangmahnia awm thlarau zarah chuan in taksa thi thei te chu a tinung bawk ang. Chuvangin, unaute u, bat kan nei. Tisa dana awm turin tisa lakah erawh chuan a ni lo. Tisa dana in awm chuan in thi ngei tur a ni. Amaherawh chu taksa thil tih te thlarau a intihhlum thin chuan in nung ang. Pathian thlarau hruai awm apiangte chu Pathian fate an ni si a. Hlauva awm leh turin bawi nihna thlarau in hmu a ni si lo va, fa nihna thlarau in hmu a ni zawk e. Chu thlarau avang chuan Abba, ka pa tiin kan au thin hi. Thlarau ngei chuan keimahni thlarau nen Pathian fate kan ni tih min hriattir thin. Tin, fate kan nih chuan roluahtute kan ni a. Pathian roluahtu, Krista luahpuitute kan ni. A hnena chawimawia kan awm ve theihna tura amah kan tuarpui tak zet chuan tunlaia tuarna te hi nakina kan chunga ropuina tih lan tur nen chuan tehkhin thamah ka ruat si lo. Thil siam zawng zawng te chuan beisei em em in Pathian fate lo lanna chu an nghak hlel hle si. Thil siam zawng zawng te chu thil lawi lo thu thu a awm tirin an awm tawh. An duhawm an ni lo va, a awm tirtu vang a ni zawk e. Beiseina neiin thil siam zawng zawng te ngei pawh chu chhiatna bawi ata tih chhuahin an awm ang a, Pathian fate zalenna ropuiah chuan an lut dawn si a. Thil siam zawng zawng te chu tun thlengin rum leh nau veina tuarin an awm hlawm tih kan hre si a, chu chang a ni lo. Keini thlarau hmahruai neitu te ngei pawh hian fa kan nihna, kan taksa tlanna chu nghakin keini meuh pawh kan rilruin kan rum bawk si. Beiseina in a ni chhandamin kan awm ni. Nimahsela, hmuh theih reng beiseina hi beiseina a ni lo ve. Miin a hmuh theih reng chu engatinge a la beisei thin? Kan hmuh loh chu kan beisei erawh chuan kan nghak fan fan thin a ni. Chutiang bawkin thlarau chuan kan chak lohna ah te min pui thin a, engtia tawngtai tur nge tih kan hre si lo va. Nimahsela, thlarau chuan rum sawi hleih theih lovin min tawngtai sak thin. Tin, Pathian duhzawng ang zela mi thianghlim te chu a tawngtai sak thin avangin rilru te entu chuan thlarau duhzawng chu a hre thin a ni. Tin, Pathian hmangaihtu ama ruat anga a kova te tan chuan an thatna turin engkimin a thawhsak hlawm thin tih kan hria. A hriat lawka te chu ama fapa ang taka awm turin a ruat lawk si a. A fapa chu unau tam tak te zinga fatir a lo nih theih nan. Tin, a ruat lawka te chu a ko bawk a, tin, a kova te chu thiam a chantir bawk a, tin, thiam a chantira te chu a chawimawi bawk a. Chung thuah chuan enge kan sawi ang le? Pathian kan lama tan chuan tuin nge min do thei ang? Ama fapa ngei pawh zuah lova kan za ai petu chuan Thil zawng zawng pawh a thlawnin min pe tel lo vang em ni? Pathian mithlante chu tuin nge he kang thiam chantirtu kha Pathian a ni si a. Tuin nge thiam loh chantir ang? Thi a kha Krista Isua chu a ni si a. A ni, a tho leh ta zawk a. Pathian ding lama awma min sawisaktu bawka kha a ni. Krista hmangaihna ta chu tuin nge min then ang? Hreawmna in emaw, lungngaihna in emaw, tih duhdahna in emaw, tram in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, khandaiin emaw min then ang em ni? Nangmah vangin nilengin thahin kan awm thin. Beram talh tur te anga ngaih kan ni tih ziak ang khan then suh e, chung zawng zawngah chuan min hmangaihtu avang chuan ropui taka ngamtu kan ni. Thihna te, nunna te, van tirhkoh te, lalna te, thil awmsa te, thil lo la awm tur te, Thil tih theihna te, sanna te, thukna te, thil siam dang reng reng te pawhin kan Lalpa Krista Isua awm Pathian hmangaihna ta chu min then thei lovang tih dik takin ka hre si a. Rom Bungkua, Pathian hnam thlan Israel. Krista ah chuan thu tak tak ka sawi a ni, ka daw lo ve. Thlarau Thianghlim zarah chuan ka chhia leh tha hriatna pawh hian mi hriatpui a. Ka thinlungah hian hrehawmna nasa tak leh lungngaihna reh thei lo ka pai asin. Ka unaute, tisa lama ka chipuite aiah hian kei hi Krista hnen ata tih hran khawpin an chhe dawngin awm hial ila ka ti si a. Israel mi an ni si a, fa nihna te, ropuina te, thuthlung zawng zawng te, dan pekna te, Pathian rawngbawlna te, thutiam zawng zawng te an ta a ni a, pu te chu an ta a ni bawk a, tisa lam thuah Krista chu anmahni zinga ta lo chhuak a ni bawk a, ani chu thil zawng zawng chunga awm chatuana fak tlak Pathian a ni. Amen. Nimahsela, Pathian thu chu engmah lo anga awm ta a ni lo ve. Israel-a thlah te chu Israel mi a ni vek lo ve. Abraham-a thlah te an nih vangin an sain a fate an ni vek hek lo. Isaka-ah hian i thlah te an ti ang tih a ni zawk. Chu chu tisa fate chu Pathian fate an ni lo va, thutiam fate chu Abraham-a tha ruat a ni zawk tihna a ni. Thutiam chu hei hi a ni, Tun ang hun hian ka lo kal anga, Sari chuan fapa a hring ang tih a ni. Chu chang a ni lo ve. Rebeki pawhin mi pakhat kan pu Isaka laka phir a pai lai khan naute chu an la pian hma a, chhia leh tha an la tih hmain thil tih vang ni lovin a kotu duh vang ni zawkin thlan lam thuah Pathian ruat chu ngheh theih nan A hnenah chuan, A upa zawkin a naupang zawk rawng a bawl ang, Pathianin a tih kha. Jakob-a ka hmangaih a, Esau-a erawh chu ka hua tih ziak ang khan. Enge kan sawi tak ang le? Pathianah chuan fel lohna a awm em ni? Nai lo ve, ani chuan ka khawngaih apiang chu ka khawngaih anga zah ka ngaihna chung apiangah chuan zah ka ngai ang tiin Mosia hnenah a sawi si kha. Chuvangin a duhtu vang a ni lova, a tantu vang a ni hek lo. A khawngaihtu Pathian vang a ni zawk e. Pathian lehkha thuin Faro hnenah chuan, Hemi avang ngawt hian ka tung ding che a, nangmahah chuan ka thil tih theihna ka entir theihna tur leh khawvel zawng zawnga ka hming a than theih nan a ti si a. Chutichuan, Pathianin a duh apiang a khawngaih thin a, a duh apiang pawh a ti luhlul thin a ni. Nang chuan ka hnenah engati nge a la dem cheu ni? A duh zawng tuin nge dodal ni i ti dawn a ni awm e? A ni, nimahsela, aw mihring, Pathian hnial veitu chu tunge maw i nih le? Thil siam chuan a siamtu hnenah, Engati nge hetianga mi siam a ti angem ni? Bel leitlang khatin bel pakhat hlu tak leh bel dang pakhat hlu lo taka siam turin bel vawtu chuan bel lei chungah thu a nei lo vem ni? Khawngaihna bel ropui tura a lo buatsaih lawk a te chungah chuan a khawngaihna ngahzia a entir theih nan Thinurna bel boral tlak te chungah chuan Pathianin a thinur leh a thil tih theihna lantir duh mah sela, a dawh hram hram chuan eng nge pawi ang? Chu khawngaihna bel te chu Juda te zinga ta chauh ni lovin Zentel te zinga ta pawh koh te kan ni. Hosea lehkhabu ah chuan, Ka mite ni ngai lo chu ka mite ka ti ang. Tin, hmangaih ngai lovi chu hmangaih ka ti ang. Tin, heti hi lo ni anga an hnenah, Ka mite i ni lo ve, a tihna hmunah ngei chuan Pathian nungfate vawiin an awm ang tih ziak ang bawk khan. Isaia pawhin Israel mite thu aupuiin, Israel mite chu tuifinriat a tiau zatin tam mah sela, a hrem bak chauh chu chhandamin an awm ang. Lalpa chuan rang taka ti zo diamin lei chungah A hrem tur thu a hlen dawn si a, a tih kha. Isaia vekin, Mipuite Lalpa chuan chi thlahtu min lo zuahsak suh sela chu, Sodom khua angin kan awm tawh ang, Gomorra khua anga siamin kan awm tawh bawk ang tia a lo sawi lawk ang bawk khan. Enge kan sawi tak ang le? Zentel, felna um lo te chuan felna an lo phak tawh a ni. Rinna avanga felna chu. Israel felna dan um te erawh chuan felna dan chu an phak zo ta lo. Engvang nge ni? Rinna in an um lo va, thil tia hmuh theih angin an um vang a ni. Tlukna lungah chuan an tlu si a. Ngaiteh, Zion-ah chuan tlukna lung leh dikna lungpui ka dah a, tu pawh amah ring apiang chu a mualpho lovang tih ziak ang khan. Rom bung sawm. Unaute u, ka thinlung duh zawng leh anni tana Pathian hnena ka tawngtaina chhan ber hi chhandama an lo awm theihna tur a ni. Pathian lamah thahnem an ngai tih ka hriatpui a ni. Hre famkim ang erawh chuan an ngai lo. Pathian felna hre lovin, anmahni felna tih ngheh tumin Pathian felna an intulut si lo. Krista chu a ring apiangte tan felna an hmuh theihna tura dan tibangtu a ni si a. Mosia chuan dana felna zawm chu chu felna avang chuan a nung ang tiin a ziak a. Rinna felna erawh chuan heti hian a sawi, In rilruin tunge vanah lawn ang emaw? Chu chu chung lama ta Krista hruai chhuk tur tina a mi? Tunge leilawtah chhuk ang emaw? Chu chu mithi zinga ta Krista hruai chhoh leh tur tihna a ni, ti suh u tiin a ni leh enge a sawi? Thu chuan a hnaih a che, I ka leh i thinlungah pawh a awm tiin a sawi a ni. Chu chu rinna thu kan hril thin hi a ni. I kaiin Isua chu Lalpa ni tih i tan a, mithi zinga ta Pathianin a kai tho tih i thinlung a i rin chuan chhandamin i awm ang tih hi. Miten thinlungin an ring a, felna an hmu thin a, kain an tan a, chhandamna an hmu bawk thin a ni. Pathian lehkha thuin tu pawh amah ring apiang an mualpho lovang a ti a ni. Juda leh Greek mite chu engah mah an danglam chuang si lova, Lalpa pakhat, an za chunga Lalpa a ni a, a lamtu apiang te chungah chuan thatna a ngah si thin a, tu pawh Lalpa hming lam apiang te chu chhandamin an awm ang tih a ni a. A nih leh an rin lova chu engtin nge an lam ang? A thu an hriat lova chu engtin nge an rin ang? Thuhriltu awm lovin engtin nge an hriat ang? Tirh an nih loh chuan engtin nge thu an hrilh ang? Thil tha chanchin lawmawm thlentute ke chu a va mawi em tih ziak ang khan. Nimahsela, chanchin tha chu an za chuan an awih vek lo. Isaia'n, Lalpa, kan thusawi tuin nge ring? a ti si a. Chutichuan rinna chu hriatna angin a lo awm thin a. Tin, hriatna chu Krista thu avangin a lo awm. A nih leh an bengin an hre lo vem ni? Hria e le, an thawm chu ram tinah thang a, an thu chu kawlkil thlengin a thang chhuak ta. A nih leh Israel miten an hre lo vem ni? Chi a sawi tham loh te chu hmangin ka thik tir ang cheu a, chi fing lo te chu hmangin ka ti thin ur ang che u tiin Mosia'n a sawi hmasa ber. Tin, Isaia'n huai takin, Mi zawng lo te hmuhin ka awm a, mi lam lo te hnenah hriattirin ka awm, a ti a. Amaherawhchu chu Israel mite thuah chuan, Mi tihmawh leh hnial hrat te tan nilengin ka ban te ka phar thin kha, a ti a. Rom bungsawm pakhat, Israel te chunga Pathian khawngaihna. A nih leh, Pathianin a mite chu a paih thla em ni? Hnai lo ve, keini pawh Israel mi Abrahama thlah Benjamin hnam ka ni si a. Pathianin a mihriat lawk te chu a paih thla lo ve. Pathian lehkha thuin Eliza thu a sawi hi in hre lo vem ni? Ani chuan, Israel mite chung thu Pathian hnenah thlen a, Lalpa, i zawlnei te an ti hlum a, i mai cham te an ti chim a, keimah chauh ka la awm a, kei pawh mi tihhlum an tum a ni, a tih hi. Nimahsela, Pathianin engtin nge chhan? Baal a hma ṭhing ṭhi ngai lo, mi 7000 ka tan ka la zuah reng a ni, tiin a chhang a. Chutiang bawkin tunlai pawh hian khawngaiha thlan ang zia ziahin paihthlak bak chu an la awm. Khawngaihna vang a nih loh chuan thil tih vang a ni tawh lovang. Chuti a nih loh chuan khawngaihna hi khawngaihna a ni tawh lovang. Engtin nge ni ta ang le? Israel mite chuan an zawn chu an hmu lova, thlan te erawh chuan an hmu a, a dang zawng zawng te chu an chawlawl zo tawh a. Pathianin vawiin thlengin an hnenah mutthlukna thlarau a pe a, hmuh theih lohna mit te, hriat theih lohna beng te nen tih ziak ang khan. Tin, Davida chuan an dawhkan chu an tan thang leh fal leh tlukna leh thungrulhna lo ni rawh se, an hmuh theih loh nan an mit te lo thim rawh se, nangin an hnungzang kun tir fo vang che, a ti a. A nih leh an petek chu an tluk hlenna tur em ni? Hnai lo ve, an tluk avangin Zentel te hnenah chuan chhandamna a lo thleng ta zawk a ni. Israel mite thik tir nan tichuan an tlukna mah khawvel ti hausakna a ni a, an kiamna mah Zentel te hausakna a nih bawk chuan an famkimna chu an hausakna a va ni lehzual dawn em? Chutichuan. Nangni Zentel te hnenah ka sawi a ni, kei Zentel te tirhkoh ka nih avangin ka chipuite ka thik tir theih hramna tur leh an zinga thenkhat te ka chhandam theihna turin ka rawngbawlna hi ka chawi mawi a ni. Anmahni paihthlakna mah khawvel thian lehna a nih chuan anmahni lawm lehna tur chu thihna ata nun lehna lo chu enge ni ang? Tin, chhanghlawm sawhthlak hmasak chu a thianghlim chuan a hlawm pum chu chutiang bawk chu a ni. Tin, a zung chu a thianghlim chuan a zar te chu chutiang bawk chu a ni. Tin, a zar thenkhat te chu tihtliah a awmin nang Olive suak nia anmahni zinga zawmin i awm a, Olive thinga thatna zung tawm ve tawih nih chuan zar dangte lakah chuan inchhuang suh. Inchhuang mah la, nang chu a zung chawmtu i ni lova, a zung chu a chawmtu che a ni zawk e. Tin, nangin Zawma ka awm theih nan zar te tih tlehin an awm tawh alawm i ti ang le. A ni, an rin lohna avangin tih tlein an awm a, nang chu i rinna avangin i ding a ni. Chapo suh la, hlau zawk rawh. Pathianin zar tak te chu a zuah si loh chuan nang pawh a zuah bik lo vang che. Chutichuan, Pathian that zia leh a ṭihbai awmzia chu ngaihtuah rawh. A tlu te tan chuan a ṭihbai awm a ni. Nang atan erawh chuan a ṭha a ni. A ṭhatna i awm reng chuan chuti lo chuan nang pawh sahthlakin i awm ve ang. Tin, anni pawh chu ring lova an awm reng loh chuan zawmin an awm ang. Pathianin anmahni a zawm leh thei si a. Nang olive suak reng ata sahchhumah Pian dan lo anga olive thing tha ah zawma i awm chuan chung a zar tak tak te chu anmahni olive thing pangai ah chuan zawm an va ni nasa dawn em? Unau te u he thuruk hi in hriat loh ka duh si lo. Chuti lo chuan in intifing ang. Zentel te famkimna a lo thlen hma chuan Israel mi thenkhat te chungah chawlawlna a lo thleng rih a ni tih hi. Chutichuan, Israel mi zawng zawng chhandamin an awm ang. Zion atangin chhandamna chu a lo chhuak ang a, Jakoba hnen ata Pathian ngaihsak lohna a ti bo vang. Chu chu an hnena ka thuthlun tur chu a ni. An sualte ka lak bo hunah chuan tih ziak ang khan. Chanchin tha lam ngaihtuah chuan nangmahni avangin hmelma nia, thlan thu lam ngaihtuah erawh chuan thlahtute vang khan duh tak te an ni. Pathianin a thil thlawn pekah leh a kohnaah chuan a rilru a lam let ngai si lo va. Hmanah chuan Pathian thu in awih lo va, nimahsela tunah chuan an awih lo avangin khawngaihna in hmu si a. Chutiang bawkin tunah chuan Pathianin a khawngaih cheu avang hian khawngaihna an hmuh ve theihna turin anni pawh chuan an awih ta lo a nih hi. Pathianin a khawngaih vek theih nan mi zawng zawng awih lohna a khung ta vek si a. Pathian finna leh hriatna ngahzia chu va thuk em? A rorelna te chu hriat theih rual leh a kawng te chu chhui theih rual a va ni lo em? Lalpa rilru chu tuin nge hria? Tunge a remruat saktu ah pawh tang tawh? A rawlh leh tur pawhin a hnenah tuin nge thil pe hmasa? Ama tang leh ama vang leh ama atan thil zawng zawng hi a lo awm a ni si a. A hnenah chuan chatuanin ropuina chu awm rawh se. Amen. Rom bung 12 Krista a nun thar. Chutichuan unaute u, Pathian khawngaihna avang hian inthawina nung leh thianghlim leh Pathian lawmtlak ni turin in taksa chu inhlanah ka ngen a che u. Chu chu in rawngbawlna awm reng a ni. He khawvel dan ang hian awm suh ula, Pathian duhzawng a tha leh lawmtlak leh that famkim chu in hriatfiah theih nan in rilru a thar awmin lo danglam zawk tawh rawh u. Pathianin mi pek khawngaihna avang hian in zinga tumah in ngaihlu tawk a liama in ngaihlu lovin Pathianin mitin hnena rinna tawk a pek ang zelin fel taka ngaihtuah zawk turin ka ti theuh a che u. Taksa pum khatah peng tam tak kan nei a, peng zawng zawng thil tih erawh chu a inang lo va. Chutiang bawkin keini tam tak ni mah ila, Krista-ah chuan taksa pum khat kan ni a, a mal malin inpeng tawn theuh kan ni. Khawngaihna min pek ang zia zelin thil tlawn pek hrang hrang kan nei theuh va. Thu hril tur a nih chuan kan rin tawk ang zelin i hril ang u. Rawng bawl tur a nih chuan rawng i bawl tlat ang u. Zirtirtu pawhin zirtir tlat rawh se. Zilhtu pawhin zilh tlat rawh se. Thil petu chuan ui lovin pe rawh se. Roreltuin taima takin rel rawh se. Mi khawngaihtuin lawm takin khawngaih rawh se. Kristiante nun dan tur hmangaihna chu vervekna tel lovin ni rawh se. Sual lam chu hua ula, tha lam chu pawm tlat rawh u. Unaute hmangaih kawngah chuan hmangaih takin inlainat tawn theuh rawh u. Chawimawi kawngah chuan induhsak tawn theuh ula. Taima kawngah chuan that che suh ula. Thlarau kawngah chuan thahnem ngai ula. Lalpa rawng bawl ula. Beiseina kawngah chuan lawm ula. Hrehawm tuarna kawngah chuan chhel ula. Tawngtaina kawngah chuan tawngtai fan fan ula, mi thianghlimte tlakchhamnaah chhawm dawl ula, mikhualte lawmin awm fo ula, a ti duhdahtu che u chu malsawmsak ula, malsawm ula, anchhia chu lawh suh u, lawm te chu lawmpui ula, tap te chu ṭahpui rawh u, ngaihtuah hmun khatin awm tawn ṭheuh rawh u, inngaihtuah sang lutuk suh ula, mi te te pawl zawk rawh u, intifing suh u, tu sual pawh sualin thungrul suh u, mi zawng zawng ngaia thil mawi ngaihtuah lawk rawh u. A theih phawt chuan nangmahni lam tal mi zawng zawng nen inremin awm rawh u. Duh tak teh u, inphuba la suh ula, Pathian thinurna kian zawk rawh u. Phuba reng reng keima lak tur a ni, keiman ka thungrul ang, Lalpan a ti tih ziak a ni si a. Chuvangin, i hmelma a rilṭam chuan ei tur pe rawh. A tuihal chuan in tur pe rawh. Chutiang i tih chuan a lu chungah meiling i chhek khawm a ni ang. Sual ngam cheinawm suh la, thatna in sual chu ngam zawk rawh. Rom bung 13 Roreltute thu awih tur. Mitin an chunga roreltute thu thuinawm rawh se. Pathian thu lovin tumah roreltu an awm si lo. Roreltu awmte hi Pathian ruat an ni. Chuvangin, tu pawh roreltu hnial chu Pathian ruat dodal an ni a. A dodaltute chuan anmahni chungah rorelna an hmu ang. Roreltu chu thil tha titu tan chuan hlauhawm an ni lo va, thil tha lo titu tan erawh chuan hlauhawm an ni. A nih leh roreltu hlau lova awm i duh em? Thil tha ti la, a fak i hlawh ang chu. Ani chu i thatna tura Pathian rawngbawltu a ni si a. Nimahsela, thil sual i tih chuan hlau rawh. Khan daih chu a keng mai mai si lo va. Ani chu Pathian rawngbawltu, thil tisualtu chunga thinurna phuba latu a ni si. Chuvangin, thinur hlauh vang chauh ni lovin, i chhia leh tha hriatna vang pawhin roreltu thu thuin i awm tur reng a ni. Hemi avang hian chhiah pawh in chawi thin alawm. Chutiang thil ngei ti fan fan turin Pathian rawngbawltute an ni si a. Mi zawng zawng hnenah pek tur apiang pe rawh u. Lei man pekna tura hnenah chuan lei man pe ula, chhiah chawina tura hnenah chuan chhiah chawi ula, ṭih tura chu ṭih ula, pawisak tura chu pawisa rawh u. Unau inhmangaihna, Inhmangaih tawnna ngawt lo chu tuma engmah bat suh u. Mahni mihringpui hmangaihtu chuan dan chu a zawh famkim tawh si a. Heng, uire suh, tual that suh, ru suh, awt suh tih leh thupek dang la awm reng reng te hi nangmah i inhmangaih angin i vengte i hmangaih tur a ni tih hian a khaikhawm vek si a. Hmangaihna in vengte ti khaw lo ngai lo va, chuvangin hmangaihna hi dan zawh famkimna a ni. Krista lo kal lehna hnai, tunlai thil awmzia inhriat avang leh muhil thawh harh a hun tawh tak zet tih inhriat avangin chu chu ka sawi a ni. Tunah chuan kan rintirh lai ai khan kan chhandamna chu hnai ta zawk si a. Zan hi a ral lek lek tawh a, khua a var dawn ta e. Chuvangin thim a thil tih chu pai ila, eng thuamin i inthuam ang u. Chhuna awm angin mawi takin i awm ang u. Zu in buai leh zu ruia awm lovin, hur leh inngaih hmanga awm lovin, insual leh in it sik a awm lovin, Lal Isua Krista chuan inthuam zawk ulang, intisa chakna puitlin turin engmah insiam suh u. Rom bung 14, I unau sawisel suh. Tin, rinna a chak lo mi chu a rinhlelhna te sawisel lovin lawm rawh u. Mi pakhatin thil engkim ei theiin a inring a, mi chak lo erawh chuan thlai chauh a ei thin. Engkim ei mi chuan a ei lo mi hmusit suh se. Ei lo mi pawhin a ei mi chu sawisel suh se. Pathianin ani chu a lawm tawh alawm. Midang chhiahhlawh sawiseltu chu tunge maw i nih le? A din leh a tluk chu ama hotu tan a ni. Nimahsela, ani zawng dintirin a awm ang. Lalpa chuan a dintir thei si a. Mi pakhatin ni khat hi ni dang aiin a ngai hlu bik thin a, mi dangin ni zawng zawng in ang theuhin a ngai thin a ni. Mitin mahni rilruah in hre chiang rawh se. Ni serhtu chuan Lalpa chawimawi nan a serh thin a ni. Tin, engkim eitu chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi avangin Lalpa chawimawi nan a ei thin. A ei lotu pawh chuan Pathian hnenah lawmthu a sawi a, Lalpa chawimawi nan a ei lo thin a ni. Tu mah mahni tana nung kan ni lo va, tu mah mahni tana thi kan ni hek lo. Kan nun chuan Lalpa tan kan nung a, kan thih pawhin Lalpa tan kan thi a ni si. Chuvangin kan nun pawhin kan thih pawhin Lalpa ta kan ni. Krista thihna leh a lo nun lehna chhan chu Mi nung leh mithi Lalpa a nih theihna hi a ni si. Nimahsela, nangin enga tinge i unau i sawisel ni? A nih loh leh, nangin enga tinge i unau i hmuhsit ni? Pathian rorelna thut phah hmaah kan vain kan la ding dawn si a. Lalpa chuan, Mi tinreng ka hma an kun anga, Lei tinreng pawh Pathian hnenah a inpuang ang tiin chhia ka chham a ni a ti a tih ziak a ni si a. Chutichuan, kan zain Pathian hnenah mahni chanchin kan sawi theuh tur a ni. I unau te tlu suh. Chuvangin i insawisel tawh suh ang u. Tu pawhin mahni unau dalna emaw, tlukna emaw siam loh tum zawk rawh u. Amah ngawtah chuan thiang lo engmah reng a awm lo tih Lalpa Isua chuan ka hre em em mai. Englo thiang lova ngaitu tan erawh chuan ama tan chuan a thiang lo a ni. I englo ei vanga i unau rilru a nat chuan hmangaih dan ang i zawm tawh lo a ni. A thi ai Kristan a thih saka chu i englo eiin ti boral suh. Chutichuan, in tana thatna chu sual lama sawiin awm suh se. Pathian ram chu ei leh in lam thu a ni si lo va, felna te, remna te, Thlarau Thianghlima lawmna te a ni zawk e. Tu pawh chung thua Krista rawngbâwl chu Pathian lawmzâwng leh mihring fakin a awm ṭhîn a ni. Chutichuan, inremna tûr leh intihsâwt tawnna tûr thilte chu i ûm ang u. I englo ei vângin Pathian hnathawh tichhe suh. Thil zawng zawng a thianghlim ngei mai. Nimahsela, a englo eiin mi a tih tluk chuan a eitu tan sualna a ni. I unau tlukna tur a nih chuan sa ei loh te, wine in loh te thil engpawh tih loh a tha a ni. Rinna i neih chu Pathian hma nangmah chauh a hriatin nei mai rawh. Mahni tha tih kawnga thiam loh inchantir lo chu a eng a thawl e. Amaherawh chu ringhlel tuina ei chuan rinna a a ei loh avangin thiam loh a chang a ni. Eng pawh rinna lova tih chu sual a ni si a. Rom bungsawm panga mahni lawm zawng ni lovin midang lawm zawng zawn tur. Chutichuan keini mi chakte hian mahni lawmna zawng lovin mi chak lo te chak lohna te chu kan tuarpui zawk tur a ni. Mahni vengte tih sawt nan an thatna turin tih lawm i tum theuh ang u. Krista pawh chuan mahni lawmna a zawng si lo. Nangmah hautute hauna chu ka chungah a tla ta a tih ziak ang khan a ni zawk. Pathian lehkha thua chhelna leh thamuanna hmua beiseina kan neih theihna turin hmanlaia ziak apiang te chu keimahni min zirtirna turin ziak a ni si a. Chutichuan, kan Lalpa Isua Krista Pathian leh a Pa chu thinlung hmun khat leh Inthuruala kan chawimawi theihna turin chhelna leh thlamuanna Pathian chuan Krista Isua sawi angin rilru hmun khat pu tawnin awmtir cheu rawh se. Judate leh Jentail-te tan chanchin tha. Chuvangin Krista chuan Pathian tih ropui nan a lawm cheu ang bawk khan inlawm tawn rawh u. Hei hi ka sawi chu a ni. Thlahtute hnena thutiamte kha ti nghet tur leh a khawngaihna avanga Jentail ten Pathian an chawimawi theihna turin Pathian thu a dik tih hriattir nan Krista chu serhtante rawngbawltu ah lo awm a. Chuvangin Jentail te zingah chuan ka fak ang che a. I hming chawimawina turin hla ka sa ang tih ziak ang khan. Tin, nangni Zentel zawng zawng te u, a mi te nen lawm rawh u a ti leh a. Tin, nangni Zentel zawng zawng te u, Lalpa chu fak rawh u. Mi zawng zawng pawhin amah chu fak rawh se, a ti leh a. Tin, Isaia'n, Jesaia zungzam chu a awm anga, Zentel te lala awm turin a lo chhuak tur chu a awm bawk ang. Ani chu Zentel te chuan an beisei chhan ang, a ti leh bawk a. Thlarau Thianghlim thil tih theihna a zarah beiseina in ngah theihna turin beiseina Pathian chuan inrin avangin lawmna leh remna tinrengin tikhat cheu rawh se. Paul a tirh koh a nih chhan. Tin, ka unaute u, nangmahni chung thu chu nangmahni ngei thatna in inkhat a, finna tinreng in ngah a, In inzilh tawn thei bawk tih keimah tak pawhin dik takin ka hria. Nimahsela, Zentel te zinga Krista Isua rawngbawltua ka awm theihna turin Pathianin mi pek khawngaihna avang hian hriatpui tur che u in khawimaw kar karah huai deuhin ka ziak a ni. Ka Zentel hlan te chu Thlarau Thianghlim tih thianghlim an ni a. Lawmtlak an nih theihna turin Pathian chanchin tha kawngah puithiam hna ka thawk a ni. Chutichuan, Pathian lam kawngah Krista Isuaah chuan chhuan tur ka nei a ni. Kristan Zentelte awh tir turin thusawi leh thil tiin chhinchhiahna te leh thil mak te hmanga thil tih theihna leh Thlarau Thianghlim thil tih theihna a keimah min hmanga A thil tih te lo chu engmah ka sawi ngam si lo va. Jerusalem khua leh a vel ram atangin Ilurikawn ram thlengin Krista chanchin tha chu ram tinah ka hril kim tawh. Keimah mi hmanga a thil tih chu chuti ko chu a ni. Ani, midang lungphum chunga rem chho ka lo nih loh nan Chanchin tha chu Krista hming lam tawhna hmunah hril lovin a chanchin la hrilhna ngai loh mite chuan an hmu ang a, la hre ngai lote chuan an hria ang tih ziak ang khan hril ka tum zawk thin a ni.